nitin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan pathian ti anilo ti thu kan ngai thlau don ani mi zong zong hian kan chunga thil thleng zong zong hi pathian atanga chuak angin kan ngai ngal thuai zela thil engkim athunun veka kan ngai fo thina hei hi achan ber chu pathian hi thil ti thei ber le chungnung ber tia kan hria tawang le kan nuna thil thleng reng reng hi ama thua lo thleng vek anga kan ngai wang ani ring lo mi te po in chutiang chu an ngai dan alo ni ve thawa pathian ring lo ma se mishing ai chakle thil ti thei greater force mizo chuan khwanu kan ti mai hi ani ome chutiang tal chu an rin dan ani thin keini christian tenge po in pathian in thil engkim ati thei ani ti hi kan rin dan berle kan nuna nget taka in tu in a om me kani nima sela kan bible chuan jacoba bungkhat chang som pathuma khan tu man thlem na an to lain pathian thlem kani ti su se pathian chu swal thlem rual ani lo ama po in tu ma a thlem ngai lo mitin ma ni chak na shwai bole hi pa an om chuan thlem na an tok ani zoke ti kan hmu a achang chuan kan nuna thil thleng zong zong dam lo na te lo cham na te hi pathian thlen tir vek anga kan rin hian engma ti ve thei lo din muna kaninda ti na ani kan shiat nge tur Johanna bungsom chang soma inziak ang khan thil thleng tam tak hi pathian atanga chuak ni in chen khat ero chu diabola atangin le keima nin kan in siam chopte alo ni china hei hi kan shia thiam lo chuan pathian in mindu sak zia hi kan she thiam lo fawanga nima sela pathian mangai tu te tan ero engkim kan that na turin athleng atizok ani ti kan shefia tulang pathian mangai lo tu te tan omzia anei ve tlat lawani chuwangin kan nuna thleng zong zong hi pathian thlen tir ani lawani ti kan man fia ahun hle ani ngai thlatu du tak iswa chu nun tam min peturin alo kala chu nun chu kan thlananga ya chuti rual ero chuan thil thleng zong zong hi pathian ti ani vek kher lo ti hi ishiat thiam kadu sak tak zet che ani lalpan malsom chero se amen